Ram huai na soisa by Mary Parte kum sang kha zakwa samthum pasari bor vela khan lunglei chimlam khopa khata chuan kausan rongbol tu hi oma omna khwa chuan in khom tele arong bol na lampang te chu ati thaviau in mi za te po hlo ve hle thina ni chutianga kausan rongbola om chung chuan kum tin lo an nei ve thina an chung kwa han rual boka lo an thau thein khaman nei kum tin thina kum khat chu lo an nei le ta tham te po an nei ve vek to chumi chunjam tur jan pa ber chu azukal le ta ni tluang takena kal zela an thama lang thei ta tia chuan an thama tang chuan papakhat khum be khum hi ama tok jong chuna lokal chowa ama chu thatakina mu theya ma se amai taka chu a mu thei haulo maya akal zela ani to don tak taka chuan a hlo em awang na kir san ta ni ina thlen hnuwa po chuan a hlo em awangin engma ei lovina mu ngal top maya a tong vai ngal bual maya a tong vai chuan min soi sana sai mai ka tu to lo te tia chutiang chuan kar khat vel ngot mai chumi hnuwa chuan kholaya an chai ta ni yang chu hetianga in chai te chuwa a za thakina ha thak e mai an ti thina a thlan te chu a tlana sai em thina ni enge indu piang soi ro fapa inti le kaneya fanu inti point kanei boka aran inti le bong le vok chenin kaneya zu inti point kaneya lom rapui chung sang akada om renga loma tia chutiang chuan a soi de reng maya masela chung chu andu lo ni che kang chu anna soi sareng mai sia atopa chuan heti hian aron tong chuak ta ni a leem hanin tan sakte chu mole zangai ula ka leem hi chu min hle saklul su atingoi ngoi maya ma se chumi chin hare lo te a chuan an hle sakta ni turani a tong thei ta lawa chumi nu hare vak lawa chuan a boral ta ni ka fanu ka hlau kan pa nen hian dan thiang hlim ngata in nei kan ni veya kan par hulai timayang bial zai pol kan ni ve ve lai in nei kan nia chutianga kan nei nuwa chuan karai ve ngal maya fapa duom tak nein kan hlimpui ve khop mai aming ten team te kan dina kan pa hi sport lama tuimi ni awang hian fapa nei po chu alom thiam em thina anu deuh loka chuan kei po rai le ngalin mi fiam po kan hlona sak khop maya mizo te hi chu fiam thudu nam kan nia ni na manga in chai fiam le in tiel deuh kan china wang hian min fiam na te chu kan noi pui mai thina a big takin thingtlang khuwa phei chuan fiam thu hi kan warin kan in fiam na sa thina ni then khat phei chuan kan kho fiam thu hi khobdanga chuan man chi ni vak lowa min khoi du mayang anti hial thina chutiang khopa fiam thudu khuwa chu kan nia kanin fiam na po asang theiwa wa khop maya chuwang chuan a hobik ni kha za thak zo kani kan fa pahni na tan fanu kan nei ta ni kan lom lutuk hi kan nui de reng thina huna kala ka fanu po kum ni lai ani ve ta hnuwa chuan tum khat chu awom chuan ta ni atira chuan tlang hrileng satlia ve mai maya nga in damdoi kan hmu phak tok te chu kan pe ve maya huna kal zela atho chu a ha tul tut maya ka ngai thata lo deuh chuan entir ka rota ni kan kho thenom damdoi ina chuan entir turin ka kalpui ta pneumonia ni thum lo sila an thei top chuan an enkol ve ni ma se a boi tak zela wang chuan aizol lama mino rifat le ta aizola po chuan ICU wa mino da ngala oxygen chu an pe ngal char maya chutiang chuni thum vel chu ICU wa kanom man trok tia ka fanu chu boral ta ni ka tuarin ka sun hle maya ka chung te pon an tuara alom om tok lek alo ni bok nen ma se athiatanga kar khata ve nuwa chuan ka fanu chu kamanglama chuan kalo mu pho maya kamanglama chuan ICU wa khan kan lo la omani mi po an lo om nual maya chutianga minen puilai chon thatak hian alo mu hil sak zela ma se midang an hoison ve le a chuan akare chu zau tak mai hian aron ang mai thina amit te chu
a kham phei thui thei hle maya milo nui vur vur zel mai ni chu min aron en ve le ro chuan apa ngai le thlap zel thunga kamang lam min chiat khum na sat the ma wang chuan ka har zok zok zel ani ka hlau thei khop maya zan khat mai pawni lo zan tin mai hian chutiang hlir mai chuan ka mu thin ani chua chapa kan nu pa min ne lem em tu hian a thla mu tho chu mai chan nge ya min hril tamai ni chu chuta chin chu kalung len kho har na te kha are deuh duak maya ka hlau ta em mai ni mani fa te nge mai han hlau chu thil om lo tak mani se a doi chi kaloni ve bok nen ka hlau ngoi ngoi maya ka ngai tua bere ro min hril du lem lo hian min kan fanut la kha an lo mu fo lo mo ti hi ni ka hlau lutuk he thil hi kumsang ni som pasre ka thil ton kha nia atong tu han ni chuan thil hla ve tak chu ni ome adik tak chuan thla le ram hoi ti vel hi an ring mi alo bur chi kani veya ma se he thil ka tona chinero an ti hi chiang taka soingam tur kani ve ta in kain shebok kumsang ni som pasaria chuan kanin po a hlui ve deuh toy ma wangin lei chu chuata ringin abang tail askarting chin brikre mangkhan kan sa ve ta ni room pathum siamin kai hian room khat kalua ka farnu te pahnin room khat anin trauma kanu le pain room khat an changbok kamut na khumong lama chuan tukber kan honga chuta chuan zan laklowa kazuna chua chuan kazung mai thina mi pa hi chu kanol sam ve shim shima zan khat chu kamuna tukber chu aron ribur bur maya ka phu chiang lutuk chu ka thu chuak ngal zok maya ka vain dik vela engma thil dang lam ka mulowa kamule tamai ani kamu thil thei mai lo wang chuan kameng taring maya ka zuna ron chuak ta ma se tukbera zun chu ka hlau de utla ta wang chuan bathroom lam chu ka panta zoka enge ka hriat po ka hrelo ka hlau ve em mai ni hemi zana hian khualo wara ka tukber chu kanin chianga khatiang taka ridot si kha engma hnu ma mu tura ho lowa ka hre suala niang ka tiril rutavel mai mai ni zan lo nia zan ma salama thil thleng po ngai tu lem lo chuan tu vera tang bok chuan ka zung le ta kamu ve le mai boka ma se zan lai vela chuan chiang deuh tak mai hian ka har kok mai ni chu enge ka har chan niang le tia ka ngai tu lai chuan ka khum lu zon pon lama chuan pen ri tlut tlut thom ka hria ka thau ka nga kan ngai thla chiang dewa a phun ri bulbul mai bok tunang zan rei to a le ngal chuan tunge niang le tin ka ngai tua thom po chu in son hret hretin kanin cho kal hual ti ka hre thiam tamai kamut na zon ron thlen chuan a rei deuh bik tlat zel hian ka hre le ngala a per ri deuh kher zel le ngal ka hlau deuh chu ka in khu tar ngot mai ni ka vel hi a thim mup ni mai hian ka hria ka hit chuak zuwa zoi maya ka sangal pupup mai bok ka khong ti ti tamaya e khai a pho don lo top mai tin ka tong traya ril rupek chu a har sa khop maya ma se engem tok lo chuan kamu hil le ta ni zing ka thawa ka thom hriat vel chu kan choi lain ka soya ka farnu te pahni la chuan an lo hlau khop maya ka pa chuan kan venga mi ang lo pakhat chu a me bela dik tak chuan ke pon chu tiang ka pa ina soita ka chuan ka ring ve ta deu chhun lam chu eng tin tin emo kan hmang ral ve le tamaya zan lo nia youtube a chuan hla vel ngai thlain kameng renga ka zun chu aron chuata ka chuan tukber lam bok chu pan phei lein parda ka keu chi chu ka thil mu to zonga ka du lo ber mai chu ka muta ni pon lam dar thalang atang chuan maidang varem em mai midum vek le he duk deuh mai hian milo mel kur mai ni chu ka phuna salu tuk chu ka thlutok maya kamit vai niang tin ka han en tha le khera ka re zawem em mai hian milo nui vor vor mai ni chu ka hlau tuk chu ka vai ruaya ni khoshelovin kom zui ta ni ka har le meu chuan drip hi min lo khai saka ka thil mu te ka soi chuan kanu la chuan in khom kha lutuka ram huain anti buai che ni chu min lo la ti zuya hemi jana tang hian karum tuk bera chuan ka zung to ngai lowa ke ma in kariak ngam to lo bok ka zen mi pa chu ria puya ka soma tun thleng hian kana riak dun char char mai ni
ram huai hne na athara wa hlan he thil thleng hi kumsang kha zakwa samsari pani vel dei to mi kha nia amak ve ma kan tar langa nge kan khuwa hian tlangwal pakhat hi oma apian tira chuan pa ngai takani veya ma se huna kal theta ataksa chu ron bor som chhobin amudeu top mai ni chutiang anga tlangwalan boksop tareng mai chu nuam lowatin amang ang ve hle thina voi khat pian ve mana tlangwal ni ve chuan chhungte chom tura khatianga omreng tak mai kha chu nuam ti bi khek lo le pathian hne na damna dil thina ma se adam thei mai si lo tlangwal te ni ve chuan nulari ma len chuate thian hawa inlom del te le zan kho thiang tak le thleng lo malung leng te ka zai wang te kha achak om ve a ma se ati ve thei bok si lo in chung dung chu avei thei chok ka hunakal zela anana te chuan damnam pana hne kina zual zela atopa phejona ke chu zengta ni beidong du mai lo chon pathian hne na damna chu adil ve tang thina ma se atopa zong aduang thil reng a thlen tak lowa chuna buai ta fo mai ni zanamu te chu biak nei ni om tak hina phun bul thina athu soila chu hriat thiam thei chi ni lo shima mizo tong ti donina ani chi asi lawa ai nge molai chu hriat thiam thei de tur hian aron cham le zau thina achang le ameng pol ru maya maksak tak chuna om ta fo mai ni a har fim lai deuh chuan an tong trai sak fo thina atira chuan an tong trai lai te chuan amita ching du haulawa alo nui vur mai thina ni ma se kaushanin an len chil tak luk nuwa chuan ama poron pa ngai ve hretin tong trai lai te chuan amit chu ching ve du to ni ti chuan bedong haulawan tong trai sakna zar chu aron lang zela aron piang thar ve le ta ni hetianga pian thar nuwa hian ama chuan a chanchin chu heti hian a soitani khatianga kadam thei tak reng lawa khan kamang angin pathian chu kauna sa min chan na reng om lo wangin ram huai biak dan chu ka ngai tu ta ni ram huai au chuan ka tong trai ve le ta tok maya atopa chuan ron kalta in ka taksa tang chuan ka tharau chu lak chuina om thina hetiang ka tharawa chho hi chuan ka kal theya ka jangwa maya nuam ka ti hle thina ni mun mak tak omani ti po ka hriat lawa te min hruaya thlia te changin kan thlok dul thina kan tle hum zel mai ni thingzar te kan len tliak rem ruma mun tina poi khoi tur zongin kan thlok kwal thina achang le bu kung te kan len tliaka achangin vaimim kung te mi tham te chen chuan kan len dar hem hum maya thatinin ram huain khom pui kan nei zia thina kan thil ti sual te kan soi ho thina thil sual na sa tak tianom chuan lomin kut kan beng hlua thina kut chang te tumin kan ho dur thina kan khom pui na chuan thil sual ti bel zel tur le ati sual na sa deuh te chu en ton tura hril kan ni thina kanin foi phur thin ani ber chu keni po biakin tu vera tangin mut thlok na hlo te kan thelu ta an mu thlo chur thina sakramen an chanlai te chuan an sakramen chu kan ve khung vel thina chutiang thil te chu kanin khom pui ni khwa kan soi chua chuan an lo em thina ma se hui kha chu thlia ka chanlai hian mitam tak tong trai thom hi ka hreta ni ka hoi kwal tu ma ka musi lo ka thian te chu thlok dul linan kal zela ke chu ka taksa chuan dakira omin mitam tak hian milo tong trai ka ba hmuwa an vel chu aeng pup mai ni hian ka hriani chuta je chuan ram huai hawain pathian hian thila ti thei jok ti ka hreta ka hlau ta ema ka thi khuna shem kani dan tur te hre thar lein engdin huna bo dingla pathian hon tlat chu katum ve ta ni tin a thil ton chu a soyani ram huai zol khopa khata hian meichhia ram huai zol nei nia in soya oma he thil thlen lai vel hi Christian nai Mizoram tuam chantir vel bor kha ani ome mi zong pathian an la bevek lowa thinglu bol le pu khoi te bia khosa pon na tamani ram huai te hian thil ti theina ani na sa ve hle maya natna ti damna te hian an nei veya he ram huai zol nu po hian pana hlo hle maya
aram huai zol ten an duang an ti puilin sak chuan damna an pe thina entianan ipum chu lo na thuta se ram huai zol nu ne na chun vakal ta la ani na ram huai zol te kowanga aram huai zol te ti na tani chuan engemaw thil phu tan nei a chu chuan pek chuan an ti dam le thina ni tin aram huai zol te thil ti ni lova ram huai dang thil ti ani chuan chung ram huai zol te chuan ram huai dang ho chu an va dor sak thina ram huai dang ho thil phut le ram huai zol te thil phut chu an ti sak ve ve ngai ti na ni chu tiang chuan ti sak thelo chuan anan na chu an thei pui thei hial thina hunaron kal zela ram huai zol nu po piang thar ve in he tiang hian ram huai ho che thin dan chu soi ni mi laka thil phut an nei reng rengin an ko chunga lutin an pum le an ril te an ti nat sak thina chuan thil phut an pek thei chuan an zaina te chu ti dam sak lein an kalsan mai thina amai ro chuan thil phut an ti hlawlin theilo chuan an ko chunga lutin an ko chung chu anei sak ta thina atua tu mihring tan chuan na du takani thin vokemo bongemo arte hi an phut tlang pui thina chuan thil phut wa hlan tu chu a in thoi kan ti thin hi ni he nu hian azol tran dana soidana chuan anu panlai dei toin an sia a in buala lai chuan mi pano pang ama komrual pui to vel hi aron lang hlol maya anin kom ta ni chupa chuan min hmui du chuan ka thian pa kha ka wangai em ti thin la karon kal thin anga tia ti chuan tu man an hmu ve lo lai pona ko ta phong mai ni ome anu zela chupa chuan a thian te ron hroi ve nin anin kom ta phong maya an khuan an nei om te hian a thian te chu hril pia sakin an thil phut an ti hlotlin ma chu adam don lo thu te an hril thina chu tiang vel chu soi chuakin mirin a hlo chowa alo puitin hnu thleng chuan anin kom chho ta zela ram huai zol alo ni ta ni zol nei ro rawa chuan pathian ina in zol hi alo him ber mai ni hi kapain atlang wa laya thil ton te bai lal tran puya ngai thla kanom jok nan keima tonangin karon da mayange kanunaw hi kantama mi paringot po pariat kan ni kantlang wal tran tira hian aram wale sa chan te hi kan hra thina thian dang po kan kom tam lo kanunaw ho chuan kanin kom kho mai thina apang ber kania wangin aram kan kal hi chuan kan thil ken vel hi kang bor luk zel thina an hnunga chuan ka zui ve nak nak thina ni hemini po hian khuwa thain ni po sa thatle maya sanga buak tumin luilampan chuan kanin zui le dia dia mai kan man ro ve lakin anung bera chuan ka kal zaira drata ram hnuai kan thlen hnuwa chuan sawa sham thom hria turawangin ran nung sham ri chia chia thin ho po an re diak mai hlom ngai thatlo na po kan nei lo kan kaltum na lui thlen don tre pa hian tik mun thazet mai tik ho po chu lian tak tak an nia chumi mun chu awmani chulai mun kan thleng phei chu are hena re tlok tlok ani bera kahma chi akal chu kawasudot maya enga tingai dina ka te chuan man mo takin manama chuan tlan phei ngala ama sabera kal kanu pa ber chu leya tluina lo khur char maya kan bul maya ti kung lian thaje zot tak chu khur zoi zoi chung chuna kok ring maya engma kan mu ve bok si lo eng thil nge om tia kan zo point min chang theilo wa atal wak waka anu dawa chuan ti kung chu aron ri thop maya kung danga apakai kwal ti hria reng hian ti kung vel chu ari kwal thop mai ni athom chi a hemaila keni ho po chuan kan hlau tak zet to a thingkung omna ate deuh chuan akul ngal zu zela thingdang chu ari le thlopa are wanga kau chu aron trele ta chiam mai le aron wak thania min puiru ka pro sulai thinga son alon avaka wateu leiron thleng thadonia tin ron awaka kan mu ve thei si lo kau dang te chuan an zon ho taringot mai ni in kan thlen nu reivak lawa chuan aron pa ngai chowa hete hian athil ton le mu chu soita ni tik mun kan thleng kha rim chedeu ka hria
in hre ve nge hre ve lo karon en khan in hriat ve lo mele ma ka soi du lova ka hoile tle chunglam ka han en khan mi pa ti donila nute nei box sia a nute kha awai thlomaya me chhia ti donila alu kol box si thingkung danga azuang ko lawak waka achang le miron ko ka minnui vorobut mai bok anua pheka chuan aron wak thla keima chi akha miron en box sia anui vorobur maya min kok zuya ka hlawlu tukha ni khothelawin kaum zui ta nga la niang chu engma ka hrelawani atiani anu loka kanupa ber hi lung thalawin a boral zuya kaunau dang te po lung thalo vekin an boral ani zuin mi an nilawa ti chuan kapa po hi lung thalo bokin man kuma khan a boral ve le ni ka doi lo ma se ka hlau bai huma wan chong tharang tian soi thin tam tak hi ko ngai lo hrim hrima ram huenom ti hi chu ka ring ve amai ro chu mihring thi to ti vel anoi lan tian soi tran to chuan thu taka ka ngai thazon lem to lo wani phailama lekha zirin kaum ve thina thian te charin in kan lua ho ve roi maya tuna kan lua lai hi kum ni kan lua tling ve trep tamai kan veng hi akhopui hlat lamani awangin adain are nuam ema kanin hnuai hian kan len lot te hanoma an pa ber hi mundanga na thokin auma fa pathum nein an milai hi mundanga lekha zirin aumani an no pang ber hi an phanu nei chun nin down syndrome wangin sikul pokal theilawania kanin lua bula mandira hi an tlailama pujan ti thina an puja lai hian an phanu hi trap vak zela an beng cheng chu aninga niang kan ti mai thina ni ti chuan man kum December thla khan kain lua puite chu an exam zo towa kala zo ve silo min ho san ta ni ka course zirang zir ve ka horol pui theitur pakhat chu hostel au mawangin keimain ina chuan kaum ta December ni sari vela an ho in ka hreta atuk le a chuan kan thenoma chuan in nen oma kanin nei tunu chuan local vero so tui theilu tukati awangin ka zui vea anin nei na puja nei lai chuan a phanu chu tutop maya atlun talop lop mai aluak bor mai boka arangin kan ho puya doctor in nei na ve chu aron kal ve ngala doctor chuan malaria ni ringin atuka thisen test turin atitani damdoi chona chiu ngal boka akhosik le luak te re hnuwa chona hosana keipo chuan hozai karel tani ka hodona a hmel dang lu tuk ka mu kha ka mitha chuna cham rama wangin kamu hil thei mai lowa le khabu ta chiara ka khoma kamu chu kalo mu hila ka har hlol maya ona ui chu anlo bau le chiam to mai kaning khop maya vom dar tuma varanda ka wa chuak chu ui somni vel bor hi kanin lam hoin lo bau wak maya kamak tilu tuk chuan han nar po ka tum talem lo karuma kaluta earphone in hla ka ngai thla ka phone kanen chuan darli chu alo pel to muthil chu ka tum le ta ni atu ka chuan exam tur kala neya college kal turin ka chuaka jing dang ang bokin kan len lady chuan pangpar boy puina phanun nilum alo ai pui boka a phanu chu ati dan pa nga in alo tong le nu anu mai chumi tu chu ama jana thil thleng wangin kan ngai ven teve katia kan nawi chuan patlingo hian alo phun nu anu mai ni chu ka trim oi maya anu chu hril ka tum deu ma se oi ka ring chung lawa ka soi ta lo ni exam lai point karil ruwa acham renga makati in ka hlauru ve kher maya chung jana chuan kamu hil lei theilowa zinga thil thleng chu ka ngai tu neu maya ka beng chari mai maya ka pu thu ta rengot mai ni ti chuan ka thian te ho ka be kuala zana rei zela biak tur chon wang tel mai ka khuate po chu har ru hle maya ui ho la chu aron pung khom le chanta anin sual nge ni an belo thot hlom maya an tam ma chuan no dar ve kang tin ka wa chuak le ta ni kanin hi bang fit nga huala niya chumi chunga chuan me chhenau pang te hi thuwa anui ker maya ui ho chu lungte hian a voma
an lo ngur chur mai bok an belo thot thina ni chu tianga hlau si makti box sia ka thiereng lai chuan karil ru chuan min humayanga tin lu ka tum ta ni chu no pang chuan ka mureng chelom ti ni om tak hian miran mel ta sho mai nei chu kan nawi kha lo ni zui mit meng mak sak deuh hian phok em mai hin amenga in chunga chuan ka lu san ta ni zandanga zote varanda runlon thomang chi kha kha zuya tun tum chu zote ni lo ti ka chiang na samai si ka hlau tuk chu khuma ka tlan lo na in lu khopin ka mai mi ching tlat maya ka tong trai na sa hle bok kabula chuan per dot te nui vak te ka hria a che dan sang soi chuna thui don sia kai toy to mai la chu tianga ti vel chu hlawlama pokal to lo ka thina tirim jok thlat mai iwan ni nom ve ring tu ka ni hi ti pain ka thu chuak thot maya tu ma lo om lo wa Christmas mang to ka ho ma chu engma thleng to lo ma se ka le nuwa chuan eng ma thleng chu omani